honeymoon ziak tu lal eng moya ralte an in nei lom tu ten lim taka roi an ei mup lai chuan aruk te in an thian thaber Lancaster le Albert ten an lo om pui kum khua to apian phung han en mai chuan mi ang vak lo emo ti tur rodli te nen chuan kalna tur an lo buat sai sa diam karnal tak maya chuan lutin an tlan chuak ruta zal sala Albert te pani chu anung thutna chuan in thlel takin an in kwa chial renga an thian te pani chu ama a thu in an tong bora lim tak mai hian an nui bok maya lana chuan akar toy vir pa le tong mol chung chuan akar dar thalang atang chuan Albert te nu pa in kwa chial le in thlel em mai chu a mur thei veka an ni la chuan engma an lo ngai to changve to si lo achanga suzeni khup lo lang le thin te chu lana chuan alo muru in a thian pa chu a od ru hle maya ma se a thin lunga chuan ngai to na thalo tak lut mai dona a riat awang in roda malpuya chuan azuk khoi zawa nunglam chu a han ko moa rodan nunglam a han en chuan apu te nu pa chu mai mit ching chial chung hian an lo in fo pa lanan azuk en vele chi alai chuan suzeni chu alo menga lanan otti riat tak maya alo thlir reng chu aron mu mana lana chuan achil a han lem khola a hoisan veta a suzeni chuan Albert chu fob ngoi chung chuan lana mit meng ngai na tom tak mai le ama otti riat tak maya lo en lai chu angai to tel tareng maya ma se Albertan a han ko vele akut chevel chuan angai to na chu ati kian sakin in thalel le du tho takin an in ko ran reng mai ani lana le rota chu lim deuh mai hian an nui hok renga mi ti dan lo takin an ni pani hi honeymoon an man na tura hian an hroi ve a pindan ti lo chu an chen na chenin an in thumun veka Albert hian an ni pani hi a lim na ti zual tu atana a hroi te an ni a pakhat hi a thian thaber ani lain pakhat jok rota chu atana rin om rut mai alo ni a ti chuan tlailam ni nem to lama chuan hotel fian rial le moi em mai avela pangpar ful chuk le du huna chen theina tur moi faran maya an khuwa dil moi tak lama chuanin an kal chuak hota a helai hotel hi honeymoon mangdu te tan le chungkwa a picnic na hun mangdu te tan le nula tlangwal then khattena an man thin ani a hemi tumpo hian nu patu khat le a en kol tu te mai lo chu om lo lai tak ani a chumi huna chuan an nu panun an man tir na ber chu apoi mo zia le alut zia reng chungin an manga lim em in huana te lengin dila te chuan an cheng duna an mani ti limnan rotala chuan akha tokin fiam thu alo soi sakin cho limdan alo thiam em mai boxi nen an hlim na chu an mani du saktu rota po chuan alo lom pui ve em mai ani lana thung chuan za zel atan hotel enkol tu nula pakhat te fel ren ron chu alo tom fal pui ve zau thina aril ru tak chuan suzeni sakruang nal lutuk tak mai chu alo suang tu in athin lunga acham re theilo a thian pa nu pui tun ma po a chu tiang ril rupu a voite khat ma alo en ngai lo an in nei vele ril rudik lo tak mai sualna a po a chung chuang le za thak ber thil aril ru a lian phut mai chu a in thiam lo em maya ma se a pai kyang theider si lo suzeni dila a cheng zo te chu alo thlir ngoi thina Albert nen an han in ko a ruak deuh thuaka an pindana an han om thin amit len na salatukina alo mu thin te chuan aril ru ati buai zowa athin lungzong chu a thian pa nu pui chunga chuan alo da zo vek mai ani chu ama bial nu nge luzi po alo hre chang to lo hial thina Albert te nu pa po chuan honeymoon an man hun chu an mang zo trep ani tamaya an in lom thiamin in ti lung oi dan po an thiam hle a ma se engtizia te khernge mani suzeni ril ru chu eng emo changa mak deuh tlata in hriat na ani thina
chu Alberta thian pa lana amu apiangin ani thin lana amu chuan apian nal le a mel that te chu a hre chuakin mi patana apian du om dan te chu a hre chuak sia thin lana chuan a thian pa nu pui ti hre chang lo lekin Suzenin a en lai ring te chuan akele atanga alu chip thleng mai chuan ngun em le thalhel ti hriat ngoi mai hian a en thina tun ma a Alberta ne na an in nei ma a an in kom ho lai angin lana hian a en lo ti po Suzeni chuan a hre chiang hle ani lana amu apiangin nal tok lo hlona anei lian hle a amu lai phei chuan adu om thei ang berin a in lan tir sia thin ti po ama Suzeni chuan a in hre chuak ani chu tiang ril ru aput meu chuan za thak ati in apasal Alberta a thei ngil thei hial mai chu a in thiam lo em mai thina ma se lana amu chuan a om dan adang lam sia mai si tun ma angin nui hok chunga in biak lana chuan anei to ngai lova anin biak chang po in atak riau thin ti po a ria a ma se lana amu chuan a om dan adang lam sia mai si tun ma angin nui hok chunga in biak lana chuan anei to lova an in biak chang po in atak riau thin ti po a ria a ma se an ma ho chang ero chuan mi je pa ngai takin lim takin a om thin ani lana chuan ama pindan atang te chuan arukin Alberta te nu pa hotel huan vela an lenga phul ring nuam tak chunga muha dama an in fop lai te an tui cheng zo dil kama dai lim hnuaya ruak deuh kanga achanga an han in fiam le top mai te chu alo thiru reng thina Suzeni adu na le athin lunga alen dan chu thup bo zo lo hun nei ngei donin a in ria a achang chuan aruka hon chan dai mai te chu adu rum thina ma se a thian pa Albertan a phal don si lo a hon ruk chuan an in man chuak mai zok ang ti te a hlau bok si nen hre om tiru em in a thian te nu pa honeymoon man na chuan a hun alo mang ve a atum lo tak le adu lo ber angin a thian pa nu pui nei thar chunga chuan a mangai na zong ada le tangal rota ero chuan arong bol le apu te mamo ngai to a athul em lai khan apu te nu pa limzia chu alo hriat puin alo lom pui em a ma se lana om dan chu nidang a ang lo ti a hriat ruk awang in alo mit mei ru renga apu te nu pa in lom dan zong chu arukin alo thlir thin ti le api Suzeni chu a ot em a alo en tlok thin te chu lanan amu hau si lovin rota chuan alo thlir ru ve vek maya chu wang chuan angai a tha thei lovin lana chuan api chu angai zong ti a hreta maya chumi ani lo po in atak sadu om na chu nom chen nan rem changa man atum nge ang ti aring ta thlat mai ani apu te la chuan an hlim em awang in engma an risi lo ti ila Suzeni chuan a hre mai theye rota chuan apu te nu pa chu adu sak em awang in har satna a thlen lo chuan feldonin a hrelowa fin roll chua che tul in a hreta a apu hne na chuan hetiang hian a soita chot mai ani kapu hei ni emo chau hun in nei to a chumi chung chu boi pui po a in ngai lo anga lana nen hian in omna tur lova lo alum ila engkim lova ruwa mansa tha in ka hria a ti chuan in pani in lo thlen ve chuan engma ngai to boi ngai lovin in om ngal thei don ani ti chuan keini lana nen chuan chonu a kan kal mai ange a han ti a Alberta chuan rota ngai dan chu tha ati hle maya anma ani mangai tu ani ti po a hria chian pha le zuala lom om ati hle mai ma se han boi ho chak po chu anuam ve alom nangnin a hre om zong in ti vek te chuan katan aza thak nu tuk deuh long mo a han ti a rota chuan kapi ne na in tho tur chu in du ai tam a om thowang kan lo thleng masadon ani chawa a han ti a Alberta chuan alom ome tha iti ang ni ro se ma se kan lo thlen ma chu in lo om reng don nia nang phei chu kan hne na om zui se lang che ati a rota chuan lutuk alo ti a Alberta tinu pa chu an pani chawin thian te mit mei ven tur om hau lovin ni chung chu lim em in honeymoon chu an mang le a
hotel an kol tu te pawh chuan an hlimpuin an inkom nel man hle maya chulai huna chuan midang thleng ve an omlem lo awang chuan hotel en kol tu te pawh chuan an duat hle a an nupa lim thei zia le an inkom ngei zia te baka an mani laka po an thil phal zia te chu mak an ti a an ni po chuan thei topin an duat ve ani Albert te nupa chu an hon alo hun ta a Suzanin an bung ruate ko abor lai chunga karlam apan lai chuan hotel nula te fel ran mai chuan Albert chu kapu local lok te tia a ko lai chu aron remana Suzani chuan nui san chung hian Jane i han am ve hlek don emni kala duat lai ani kha o han chua le ram ang che ti in a han au zuya Jane chuan pi Suzen pul Albert chu i muto lo mai thei ani idu le nangma in lova ho maila ti a nui har chung chuan Albert chu ama pindana a hroi lu ta a Jane chuan pu Albert tuna hian ithil rin lo zong tak ni tur ma se lo thon te umai ka nei pui che a karin hlel hi adik du hle le ngala in nu pa hian in hlim si a nangla hi ril ru thafor bik ini a engma han ngai that lo na tur po Shelovin iril ru hi atluang si a ma se ka mu dan soilova ka om chuan in chhir hun ka neyang ti ka hlau si a i hlim lo na ka siam sakang che ti po ka hlau tak set ani ma se soithul ka ti si chu wangin inupui hi veng hun le tur le thla tham lo turin ka cha du che a chu wang chuan ibul atanga a thlo chhuwa lo na tur le thlo chhuwa na reng Shelova a om theinan vengun ang che chu zong chu ani e alongai lu tukang che ti in engma zo man loin a chhuwa santa ani Albertan anupui bul a thlen chuan Suzani chuan eng thu nge ni ta le kimpo ikim to lawang a kalo bel chiang te ang che in tom re e mai ati in alo fiam thu luta Albert chuan engdang soilovin pi Suzani kha sakein ase lo nan vengun ro min lo ti alo male sakein ase mai che alo hlau thong ani chu ti in nui bor chungin ati liam khum tamai maya hotel veranda atang chuan Jane chuan lana omdan chut in a thian te nu pa chunga har satna asiam ngei dona a riat awang in Alberta leina tak chung chuan an kal tur chu alo thlir ve renga engtizia emani Suzani chu aril ruwa ada tel velem haulo aril ruwa alo lan dan jok tak phei chuan meicherin omlo pasal te phat san angin a mutlat mayani makpo ati hle a lana le roda te chuan Alberta te in lu atur mun an thlen chuan nuam an ti in an thei angin an han ti fai vela en kol that reng ani awang chuan khoi tur atlem hle tlang chung zol nuam de umaya in chu a oma pangpar te chu moi emin an vul chuk maya a komchar thingbuk tak moi tak maya chei omna pia chuan len na thafaran mun nuam de mai hi a om boka a hnuai de ulok chu kongpui ani a oi de hlek awang in lumpal lo om ang reng tak chu ani a ale lampang ero chu mun zol nuam takin a in pha zui maya a mun ma chu chen na atana duam tak hi ani remote mayani rodale lena chuan pindan tin le atul tur ang te chu an khoi fel zunga an thian te nu pa an lo thlen huna ha dam le thamuang taka an om theinan an lo buat saya pangpar moi tak te chu roda chuan alo khoi sak boka thil ti fel thokata an in riat nu chuan lena chuan lam thatak siamin roda chu a hon san ta ani roda chuan poi ati lo hle maya a om ve reng chuan thil fel lo tak a om mayang ti a hlau thong ani apu te ne na po a chuan lam chu lo soi saka lo phat sak chu a hre lo zong tak ani a Albert te nu pa chu lungrual le hlim emin karnal tak mai chuanin anon tlan zar sara Suzani chuan Alberta koki a alu ngatin a bei hle a ralkhat atang po chuan an om na tur happy home po chu anom mel hle a honeymoon chu a ranin han mang ve bok ma se tuna an ina po hian tu ma dip dalovin lim takin an om theidona roda la chu an ma ni ti hlim zual tu alo ni zel boxi a Alberta chuan kar chu a han ti ding hleka Suzani chu war deuh mai hian a han fop le a
du tak ente le kan in tur khi kan thleng trep to ania ti in Suzanne lamai mi ching chial chu a han kai hara Suzanne chuan Albert happy home hing hi aput ange in kan tan limna chiar sen lo min thlen na in atan lo changro se ti chungin Albert chu a han fo ve ngoi ngoya ti chuan reilote a chuan tlangzola an in tual nuam em mai chu an thleng ta der maya roda po limnui sang chungin in chung atangin alo tlan chuak a api le pu te chu aron fiam hal bora an thom no te chu a khai lut a Suzanne in chung a han lu chuan roda in chung lo cheidan le ati fel fai zia te a ha dam thak zia te chu mak ati in a hlim em maya an pindan bik tur a han lu po chuan pangpar moi tak lo in khoi thlia mai te chuan ati hlim hle maya aril ru a chuan roda chu en angot ani lo zia a mu chiak chiang hle ani Alberta alo lu ve chuan pindana Suzanne lo dinga pindan chung lo en ko lai chu aron pom loka khuma chuan amut topa kek roi chungin an lum dun top maya chung an hlim thom te chu roda chuan riat nom alo ti ru ve ema mun ran atang chuan alo nui then ve reng maya ni Suzanne chuan Albert ka hlim lutuk ikianga om hi ka kham lo ani roda la hi a in han chei bol dana ringot po hian arin om zia le arin tlak zia a riata nang la hi ti pa in duat le thlel emin ako angoi ngoya Albert te nu pa limdan chuan eng chen nge adayang an malam hun local tur chu eng takin muak ang mo hotel en kol tu nula jenite roda te chuan lau thon an nei ru to ani kha lana po chuan riat dan dangin theihil theisi lovin a hrenge ang Suzanne ngei po in a hre chuak thei nge yang ti arin om eng tak chu thleng zelang mo hun le ni te aliam duaka Albert te nu pa pon lim takin hun an lamang chho zela in leng chuang kai po an omna anom em awang in an nei thei hle a then le rual an lo nga bok nen Alberta thian pa ber lana po in aron to de orenga Suzanne po tun ma ang to lova meichia ten pian moi lo nana an man thin amalama anaw puak po alian ve to hle a rin a hun lek to ani ma se chu chuan a mel ati thazwal zok sau maya ati sente ati thazwal zok rat maya adu om hlia maya ni Alberta chuan anu pui chu arukin a thlir ve ngoi fo mai adu om em la taka nitin zantin a om pui mani se a thlir ning lo ani aril ru hi a that em awang in thil sual lam reng aril ru a om ngai lo ani roda thung chuan nuam ati to lova tun ma angin a hlim to lo api le lana an in mu apianga an in meldan in then har te tak maya an in en vong thin te chu aningin mu hre om ati em maya tum khat api pumpuar lai fiam thu tak chunga lanan azuk chul sak alo mu ruk phei chuan athin hi atot tlat maya a huwa in a om atinuam lo tak zetani tu khat chu roda jing tho chuan apu te pindan lo eng rai apu ni om tak vei thau hi awa mu a thil om dan riat tuma awakal chuan api chuan naw alo vei chuni in Albertan roda alo mu ve le chuan rod kar kha han buat chaila hei ipi in naw nei atum tlat mai damdoi in kan pan vat lo chuan alo ti a reilote a Alberta te nu pa chu damdoi in panin an tlan liam ta a roda chu ina chuan ama chawin alo oma na tul te alo thok pa a chuti lai chuanin api le lana om dan chu na thok mol sung chuan angai to a lana chau nilovin api po in a holo hle ti a hre chiang to a chu wang tak chuan apu tan athin arimin apu chu akhongai em maya an inkara chuan namen lova boina aron in mung tran mek ani ti a hre theya kong le lama chuan fate an nei ta boka ril rudang an put nge a bei seya chu chuan tlem chuan aril ru chu a han nema apu la in engma a resi lo hrema se aring theidonin a resi lo ama athat ang bokin mi te po thave turin angai vek mai si a damdoi in atanga api te an lo chuani te chuan an hlim hle maya naute thar duam tak main chu in chung ati hlim zia chu soin asiak lo ani Alberta phei chuan ka fanu anu chhun tur duam
ngai rin nu le pa tilim tu tur ani hi ati nge a eng tak chu angang mo roda pek chuan kapu ifanu te hi zirtir na thatak nen en kolla lo seilian turin kadu sak ani alo seilen po a abu chu asan lo tur le sakei se lo tur in vengunang che alo ti ve fuka suze ni chuan sakei se lai thu te chu aril ru a alo lalut a mana khan albata ne na hotel nula khan alo hril to le ngala ama chu in ngai belin tuna apasal albata hriat lova athin lung hliam ani dan le tum eng emozat mai an thian pa lana ne na alo infop to le ngala la che sual em lo ma se apasal thian pa ne na an om dan chu athuk le to mai si pasal nei lai nau pai le ngal khan apasal ni lovin midang ngam pat na tur in alo in peta ani chu suze ni om chu anuam lo hle maya lana nen an om dan la hre omin an lang bok si lo a mel that na te a pian mang du om na te alberta tan nilova midang ta na alo phal ti thi tamei chu amak hle ani kati to lovang a han ti po in lana alo lan chuan athu soi engma a hre chang to ngai lo amit mei a mu sia thin tuna chuan fanu du om tak an lo nei ta a ma se alberta tan ataksa apek le athin lung apek angin lana tan chuan a ui phal don chuang lovin ama suze ni chuan a in hretlata chutiang tak maya sual a han ngai to atamai chu amak hle mai hun le ani te alo liam ve zela an fanu po thlakwa lai alo ni ve ta reng mai suze ni la mel thatul tul mai si alberta le lana te in kom ngai dan la ala pa ngai reng mai si alberta hian a thian pa hi aring em a angai po angai hle ani hi lana po hian a hailova a thian pa ta na rin om taka om atum lai chuan a thian pa nu pui du om na chuan thlemna ne rual lova chakin athin lung abual a tatlat mai si ani an ina len lo te le mu to mi lo te chu han tum ve bok ma selangin a thei ngang si lo ani arukin a thian pa chu a za em thina za em chung chuan a thian pa nu pui angai zon ruk na chu a top san thei chuang si lo ani hun aliama ni alo ral ve zela ni khat chu albata chu a na tho na atangin a ho chu ama karin a che sual ta hlo maya wa nei thlak takin alu a so bak chu nadang anei lova alu po chu tilu tuk chu ani lova damdoi ina an hroi ngal wata doctor ten uluk le film khur takin an lo en kol ngal thoi ani suze ni chuan a pasal che sual le damdoi ina a omdan a han hriat chuan a bing chukin a in hria a amang a ang hle maya chumini tak mai chuan roda chu bazar lama hakal dai boxi mang ang taka a om lai chuan an kota karon in hung thom a han hriat chuan a fanu muhil ti har hlau tak chungin atlan chuaka kongka a chuan lana nen chuan an in tok sia maya an han in thoi thuak man peka lana chuan alberta a che sualti ka hria a kalotlan ani damdoi in lama kalte in tu takin ti in helama kalotlan ani a han ti a chuti lai tak chuan roda bazar kal khan engma hrelovin in alo thlenga in chung lama tongte a han hria chuan a pu che sual thu le damdoi ina a om thu an soi chu a han hremana ani hi ngai thalova om reng to ani awangin tunge ron hril tu chu hrelo ma se aruk te in chunga aluta a hlo thon ruk ang nge mai chuan api suze ni le lana lo in fop ngoi mai chu awa muta ani apu chu athi nge adam ti po hriat lovin damdoi ina a om ti hredeng chunga ngai sak hau lo maya api a han om le a pasal na tuara a om laya tlangwal a han ko thei mai chu athin lung ana em maya tha dai mai te chu adu hialani ani ina kut lo thlak sak chu ti chi ani der si lo suze ni le lana an in fo ngoi lai chuan khuma an nau te mu lucy te chu na tuar ni om tak mai hian aron trap tuar maya chu ve le an ni po chu an in fop lai chu an top chat maya nau te la chuan atra bangin anu te chu alo en kiau maya chuak in a han trap le a suze ni chu lanan akwa na atang chuan atal chuakin afanu lucy chu lakson tumin avapana roda chuan thom alo nei taboka
lana chu lau thong takin a hoi vel roi maya Suze ni chuan naute a han ban chuan maktak main naute Lucy chuan anu abula avakal nai ve le chuan lelam alo hoi san ve ta dai maya anu in a han lak don po chuan alo ham ve lak lak maya Suze ni chuan mak ati in aril ru akal thui kher mai roda chuan engkim alo mu ve si a ma se pen chua atum lai tak chuan api chuan Lucy chu apoma lana tetnen chuan an injui chuak ta a ama po in lan ta chuang lo chuan api te kal liam tur chu a thlir liam ta ani kar khat lai mai albata damdoi ina a om nu chuan in lama ngun taka in enkol tur in alo chuak ta a engma ti theilovin khuma chuan amu a afanu Lucy chuan angai hle maya apa mut na bula chuan a thuve reng thin ani Suze ni chuan tua takin apasal chu a enkol thina ma se aril ru chung ril bera chuan lana chu a cheng reng tlat to a chu wang chuan a om dana le a che zia a chuan Alberta chuan nidang a anglovin hlimna tak anei lo ti a hre thei ngala rin hlel na chang lo hrelo ma se che chualna a han to chuan ama angai to na tak tak nei lo thlata hriat na anei ta ani Lucy chu abula a om lo chuan ama pindana naute bom kan ti mai a hian a om thin a tlai khat chu Alberta chu adam deuh to awang in khum chunga chuan lekha bu te chiarin a oma thok le khata pindan danga Lucy muhil chu alo hara a tap ta tuar maya Alberta chuan anu alak lo a ala man lawa ngai in angai sak mai lova ma se atra arei tak em awang in athowa Lucy bula avakal chuan Lucy chuan apa chu ngai mel tak mai hian alo ban hianga afanu chu a han poma Suze ni chu a han kova ma se chang tu reng an om si lo are evong phong mai si chuti lai chuan roda alo langa kapi te chu solama son an kal ti in aron thrila Albertan roda mel a han en chuan thinrim na te thil thalo tak ti du na mel te a mutela roda thinrim mel chuan Alberta chu ati thil hai jok le ani ti chuan afanu Lucy chu apoma rodan ako mu na lam an inkom char len atana nuam deuh mai lama chuan akal ta a film khur tak le thom dim takin akal phei zela adam chunga a mu du lo ber le arin phak ngai lo chu a muta ani Suze ni chuan afanu tui taka mu hi lai le apasal damlo awanga mureng lai bula om ai chuanin tlangwal lena nena mun fian riala om chu athang ta jok si a thil sual ten omber atimek ani ti ngai to theilo khopin aril ru chu chakna dik lo lama apeng to si a pasal pom lai nei chung le afanu kalsanin lana chu azui chuak alo ni a lana nena an in ko avong phong lai chuan abenga chuan afanu Lucy trapri ni om tak hi a hrethina Lucy chu atrap ngei maya ma se ari hrepa ka anu te chu an om si lo Suze ni chuan afanu trapri abenga lo lang le thin chu hriat lo ram adua ma se lananen an in ko nge apiangin aring zual ting mai si a abenga chuan alo ri le thina nuam chu atimang hau lo maya thingbul thar ngenga lana oma abei hle lai chuan thok le khata lana chuan anem tho thut maya ahan hoi chua ve chuan apasal chuan Lucy pom chung chuan an lampana local mek chu ahan huve ta ani Suze ni chu lau thong tak le maidang lap mai hian Alberta lampan chuan atlana akebula chuan avakuna ma se Alberta chuan alo to thlongal throi maya ma se Suze ni chu atho thuaya Albert khongai takin ati a ngaidam handil atuma ma se Alberta chuan angai thaloti a resi Alberta chuan lana lam chu apan zela lana chuan enpo alo en ngam lova thei chuni se adin na chuan aka ang se pildai mai po adu ani Alberta chuan thinrim o ti hriat ngoi hian ka thian ka chunga rin omna iti landan chu awahan na vele a han ti a afanu apom lai chu dimte in leya chuan a han ngata abul maya thingtum lo om chu ala loka a thinrim lutuk in sum zo lo chuan lana beka chuan a han hlapta throi maya
chuti lai chuan Suzanne ni chu alo tre tuara alo thidang lo chau mai hi ani a Albert ta chuan kha thian te chunga rin om lo te chan ani kha ti pa in Lucy chu han pom le mai atuma ma se Suzanne ni chuan alo pom man to a ani Lucy la chuan anu pom du lo ni om tak mai hian alo tal na samai boka Albert ta chuan Suzanne ka fanu kha I khoi ve phak ani to lo da man mo ro a han ti a Suzanne ni chuan apasal thinrim mit meng chu en ngam har ati hle mai an in ngai zon lai atang to in thinrim na lei ngai lo milim thei tak le thatop khok a thinrim lo om zia chu tuna hian a muta ani Lucy apom lai chu aron lak sak lop maya akal san ngal tamaya ani chuan awa uma Albert khongai takin awati man chawani Albert chuan alo nem ngek maya engtin nge a ompo ngai to azui lovin akal san zui ta zela an in chunga chuan ngui em le thinrim em in afan mo pom chung chuan aluta ani in chunga alu chuan roda chu akova athil ti poidan zong te chu zep tula a hriat lo awang in engkim a hril ve a athil ti a chuan telvena anei lo awang in ani chuan engma tuar lo turin adua chu wang chuan ke chu tual ka tha awang in reilote a man kani mai dona chu wangin nangin in le thil reng hi ilo en kolanga he ina hian lo cheng tlatang che Lucy hi angai to amber chu ani a reilote a lung ina katan mai don awang in ani po hi nangman ilo en kol mai don nia I ha donin imo phurna ari hle don ani chu ma se kandin munin azir ta si lo ani e a han ti chuan roda chuan kapu engkim fel taka loti katumang idin mun awang hian poi ka ti hle mai kei chuan ithil ti swal hi ka thiam che a ithin rim na po hian aphu ka ti poi ero chu ka ti hle mai hetiang angthil hi chiang taka lo hril dai to tur che kania sin ma se Albert chuan rod in thiam lo du su soima la anni pani chunga kher emo midang chunga po ni se kamita ka mu chi lo chuan hetiang thil hi koi thei chuang lawang ama ero chu ka mu ve china chuan poi khoina in azuita ani hi tin Lucy itana enkol har sangang ani chuan Lucy po hi rorel tu ne na iloda mayanga anin ti dan a hremayang ama ero chu idu ani poin arukin enthla in vengla mundanga mi an leitir emo an enkol tir emo ani theya achanchin hriat zel itum don ania tuna hian police local hun nga ai chuan keima kawa in pe in kawa in report jok ange ikuta kane izong song hi kada a tha iti angin ilo enkol don nia chutia a han soi zo chu abianga chuan mitui chu aluang ngeya lungchia le thinlung na em chungin afanu chu a oma chuan apom tlok afanu te po chuan apa lungchia chan le amitui tlak na chan te chu hria thiam pui ve ni om tak mai hian apa bianga mitui lo luang te chu chulin asamkara te chuan amai te chu thuruk tum ni om takin amaya te chuan anor seta Albert ta chuan anu le pa boral malutuk te chung le khat han boi puya ngai thatak maya afanu handa na tur taknial po relova a han om chu na ati in adin mun chauzia le afanu engma ti sual ve hleilo anu lepchi na le sual na awanga har sat na rap thak tak mai a han tok tamai te chu engma hrethiam lo tora chuan run thak lutuk dewin a ria a thin lung chu thinrim na le lungchiat mang an na in a chi azop ne hle mai ani achi alo roda chuan thei top a chuang ti chu aring hlel haulo ma se an pahnia an han om hun chung le anu le pa nei lo fa chuang anga a han om tur te chu ngai to ana ringot po in angai to aringot po in amit tui chu atalo theilo ani in nit lop chungin afanu melpo engam lo chuan a ira te chuan a fop ngoya afanu te la chuan apa sam te chu alo chul sakin apa biang le biang te chu akut khing ni chuan domin apa mitui lo leong ngai te chu a thira
achang le roda an kianga ding ve reng apa ang boka mitui lo tla ve reng mai te chu a han en bok thina apa le roda omdan a han mu chuan anga ina a hrelovin thu soi thei chu ni se zo tur anga hle ome ma se engma la chu a soi thei si lo hriat thiam ve mel om ang tak maya apa a han chula abianga a han nok vel te chuan apa ril ru chu atina ting mai si a albata thin lung chu anangoi ngoi ani atual thana chuan engma siam that thei ani to lo ti a hriat chian awang in asot to lo nu a in chir le chu atul na omin a hrelowa ma se anupui sual na le mipat me chiat na do zo lo na awanga heti tak maya re thei tur alo ni tamai hi na ati in afanu naw sen mai tual thatte anda na bik muna ahan ombo san tur chu rap thak ati in tur thiam har ati hle maya du wang reng le sual wang hrim hrima tual thatte ani lo awang in mani nge in peka thil chu ani tur ang nivat mai se tha ati zok awang in an hriat chhuah nuwa an man nga kher chu angai dan ani lova ma se afanu engma po la hrethiam lo lung ina a han tan bo san mai tur a han ngai to chuan tur har atingang mai si a ma se akal san tur ani miau si a om lo tlai atanga roda nen an han om tur te chu a han ngai to a angai to thui po le athin lung chu ana in patling ma ni se afanu leinat lutuk na chuan abianga chuan mitui chu aluang lo thei lo ani afanu mel po en ngam lova duat le leinat tak chunga ko ngoi chu ati thei tok ani ri tamai si a har sa ti em le rilruna tak chungin apom lai afanu chu roda ne na chuan a hlan ta a thil hrethiam to chuni se apa le roda ten ama an in landan chuan tra tuara apa chu von tlat tur hi ani a ma se chutiang hrethiam ani ri lo awang in nidanga rodan pom ve le mai thin ang chuan harsalo takin lusi chuan roda chu apoma ma se thil hriat thiam nei ve ni om tak main nidanga lim tak thin chu apa in roda ne na apek ang chuan a om maya amela chuan limmel reng zuklang bi khau lova khua in tlailam apan zel awang in albat chuan afanu chu a han fop le a roda ne na chuan ikuta engkim kada e tha iti angin lo en koldonia ti in police ne na in report tur chuan atlan liam ta a roda chuan lusi pom chung chuan apu tlan liam chu athira alung te chu achia in amitui te chu abianga chuan aluang zoi soya apu din munte lusi din munte a han chui kir chuan miswal lo tak chunga po harsat na lo thlen thei tho dan a han mu chuan hriat thiam har ati tak zeta apu te pa fa chu khongai em maya apu in achunga rinna anga na sat zia a han hriat chian phei chuan an tan thei top chua chu atum le zwalta ani rorel tu leng holam chuan mi van na lai tak mai ram hnuai angreng mun kong sira nu pakhat lo mu in theile theilowa akar lo phar ram a han mu chuan rang taka dingin apan vata abul a han thlen chuan alo pil pheng phung maya akara chuan apom luta in lama aphur hota a in a thlen ve le chuan phone in a doctor thian mel hriat pa chu a ko ngala ina chuan a enkol zuita a chuti lutuka liamna alo nei lem lova ril ruha lutuk le liam tam tak tuar ani awang in chuti maya han chak chuak le wat tur phei chu ani lo rorel tu pa chuan chu mei chia chu mel tha ati zong tak ni in adu zong hle maya nupui nei lo alo ni bok nen alo that deuh nu a phei chuan an income nel dunin an bula om chu rorel tu pa chuan nuam ati le maya ama na thok tura han kal chhuwa te po a hre pha hle to maya ni rorel tu chuan a chan chin te a han zota chu meichhia chuan film khurna chang alo hremanin enghuna emo chuan ala zot nge ang ti arin sa awang in chandan tur alo in pu cha sa lok veka oi om tak le thiam takin a chan chin le a che sual dan chu a hrilta a ming chu deni hoit ani thu le deni ti in an ko dan chen chuan a hrila suzen ti ming chu a soi ritel ngam talo rorel tu chu mani chawa in ro pui taka om ani a chung le khatte anei lova achia hlo le ina omte an ni le maya
Deni inti nula mel thadeu mai chuan a thin lung a hne em maya anupui atan adu ta hle mai ani Deni chuan a thin lung taka chuan a fanu chu a reng thina a fanu mutura han kal le chu angam der mai si lo Alberta chu a han ngai tu a thlenga a fanu a han hrele a amit tui alo ta zoi soi maya Alberta tlangwal fel le mel tha du omna tin rengin a bom bik ni hiala alo ngai phatsana a thian pa laka alo uire thei mai chu mak a inti em maya a han ngai tu a that le thin po in Alberta tluk tur hi tu ma a hrelo ma se alak atangin a uire a fanu po a mu thei si lo engtin chuan om takang mo lana po a hre chuaka a thi lo engma a hriat lo awangin engtin tak om ve angmo ti in angai tu aneu nawa amani khualo awanga thil lo thleng zong song te a han ngai tu a chua chuan hre om ati tak zet ani tuna chuan nula angin alo in soi to a ama thatna tura chuan thu po a thiam hle ani rorel tu pa po chuan a thu soi te po chu a oi em vek mai ani Deni chuan akong chu ama a zon chop trul ati a anom na tur po chu a hai lo hle mai rorel tu pa in nupui atana asom na te chu apom thlap maya ma se chu tilutuka han ol sam chu a in thiam lo ve boxi ma se midang han pan le mai tur a hriat si lo awang in arem ti thu chu a hrila an lo in nei ta ani roda chuan Alberta in chu a thei angin alo en kol zela afanu Lucy ero chu atan thazoka arin awang le Alberta po in alo ron to angin rorel tu nena da mai chu thaberin a ria a an rorel tu pa hi pangil nei le patha ani a alo en kol mai du na tur in nupui nei lo fa po nei lo alo ni bok nen ama ti hlim tu atan alo en kol nge aring ani ti chuan hre tak le mitui tla zoi chungin jing taka mi la tho ve ma in akal chuaka khongai le lainata en tlok chung chuan rorel tu tuala chuan awada ta a tu man an mu ma in akal le fata arukin a thlir ta ani naw trapin Deni White Susan Muhil chu adihara in bengkanga a han ngai thak chuan Lucy traprol lana nena an omdun laya abenga lorichi ang mai khan arile a thin lung chu a phu zoi maya a khur der maya naw trapla chu azwal tial mai si an tual zol nge mea naw trap ni a hriat awang chuan a pasal pomna ban chu da kiang in athova tukvera chuan awadak chuak ta ani tual laya naw mel thadeu mai ama maya thu a lo trap a mu chuan adang sopa a thin lunga Lucy alo lang waya an tuala naw chuang tlai ti hriat tak mai lo om reng mai chu a han mu chuan amang ang kher maya ril rumang ang tak chungin pindana chuan atlan lut le a pasal lo lam hil chu a kai thawa thil om zia a hril nu chuan an tlan chuak tun ta ani Deni White chuan a han lamai dona ma se chu naw mel a han mu chuan a tim le choi maya Lucy nen an inang em mai si asam chu lodum lo phei se chuan a fanu chi ani mai chutia anupui atim deuh awang chuan rorel tu chuan naute chu la in apom ta a rorel tu chuan pathianin ka khohar nem tu a nangle he naute hi min pe ani hi tu ma nena koltir chi ani lowang kan tuala alo om mai dana hian anu emo a en kol tu emo chuan har sat na top an tok ani nge ang kan en kol atan khuanu in alo ruat ani don hi ti in asam te chu achul saka in chung lama apom luta ani roda chuan abi ruk na atang chuan alo thlir renga makti na le hria thiam lo na in akhata Deni White tukvera alo da chua khan amumang emo ti in ka ho hian alo thlir to a rorel tu nen an lo chua tual an lo thlen chuan dot ni si lovin api Susan ni ngei mai kha ani si engtin nge rorel tu nupui alo ni mai theile makti em main alo thlir renga aril ru a chuan lo thon na lian tak alo lut ngala Lucy chu eng angin nge an en kolang le rorel tu chau kha chu a hlau thong lo ma se api Susan ni a han mu chuan a en kol tu atan a ot lo
ama pasal ngei po uire san tu ani awang in rin na chete ma anei lova ma se ti ngei na a om to si lo rorel tu nupui alo ni mai thei dan te chu azel din chowa bon chak lo te chuan tu po du mai tura alo da ta ani alba ta chu tual atha awangin dam chung tang tura achung thurem ani a atitlu tu po tuna deni white pasal hi ani alberta a huat awang le amidu lo zong ani wang nilovin athil ti awang zok ani a alberta phei hi chu a riat mi tak po alo ni a ma se ral khat riat pon lang taka remai chau ani a thil sual ti tur le sual rong bol chi ani lo ti po a ria ma se athil ti chuan thiam lo a chantir zok ani hun alo liam duak zela tan in chung atang chuan albata chuan afanu chu a reng thina angai thei em maya a chanchin zong te ro chu roda khan aron hril veka suje ni chanchin po engkim a hril veka albata po chuan mak ati hle mai rodan lucy samte ati danglam thu a hril phei chuan rem hria ati in suje ni chuan afanu ngei a enkol ti in resi lova a han enkol si turte chu anui te po azaru hial ani ma se afanu chu alainatin angai to em maya anun ti hlim lo tu le angai to ana ti ha tu ber ani tan in chunga te chuan a hui pap thin ani atan chung po kumtam alo ve ta hial maya roda chuan tan ina chuan avakan reng thina afanu lucy chanchin po avaril reng thin ani roda hian nikhat ma lucy hi mulovin a om ngai lova asikul kalna a arukin a muthina lucy la in alo ngai na hle mai si lucy nen an lo in nel hle nu phei chuan roda chuan lom om hi ati em maya ma se tum khat chu lucy chuan abeng ver tak mai le athin ti thong dot tu aril ru tina em mai thil a hril ta ani lucy hian roda hi arin em awang in a hre om tor chu a tor pui ve ngei ringin anu deni huaitin ati re thei dan le ati du da dan te anaw nensi aduat big zia le atran dan te chu a hril tamal mal maya athu soi lo ngai thatu roda chuan alo khongai lutuka amit tuite chu alo hru a chumi lucin a mu phei chuan a tor pui zia a hriat pha ani anu chuan ati sual ni hau lawa po apu zel tho dan le achunga kut a thlak hre lo dan te anaw nen sin ati suala ngei po aman ator dan zong te chu a soi sepa ina an le khazir te hi nen si chu thut chilin azir tir mela ke ero chu tir na tur hlir min zonga lekha po kazir ve man thin lova ma se exam na te chuan ani ain kati thazok thin si a kanu hi athin rim thei em thin asin u naw theu nen si a han duat big dan le aswal zong keima min han bel vek du hi makkati ani roda chuan awahan sual ve o lucy itwar tam mange ti in lainat em in alo chang wata lucy chuan kapa rorel tu hi chuan min duat khop maya kanu in min ben ti hian min lo chan thina ma se kapa om lo hi atam zok ani si a katuar na sate asin heti renga nu in afa a han ti du da hi makkati a thil ni thei po ni in ka hrelo kazir lai hi kazau trep ani to maya result nga mai ani to a kazir zo hun chuan mundanga ka om san dayang ti reng maya kanu in min ti du da hi katuar pe to lo nancy la in min musit pha em mai le nga la tuna nula kan ni trep to chung hian min ti du da dan hi zukdang lam chuang mi alova a kapu mani nu te chanchin thalo ka hril tak chiam mai che chu ti in angoi san ta a roda chuan aril ru te chuan inu hian afanu lucy kha ini ti a hrelo che a fa angin a enkol chau che ani taksi a alo tiril ru a lucy angoi tak thut chuan a han hoi chuak a lucy chuan alo en kiau maya roda chuan remchang iti a itan a har sat lem lo chuan ka chen a lo leng ta che thil hril tur poimo tak po ka nei mai thei che ani hei izirna po izo ani to maya nula fel le fing hetianga dan lam I han zir chuak le zel mai tur hi alo om tak set ani
nangma tan hian ala tul hun le ala poimo hun ala om ve mai the ani ngoite itan a hre om deuh ani po in han zo le du che kaneya min hre thiam tur in ka du che a inu chuan ati du da hle che ani a soilo tam tak po inei ani mel hle mai a han ti a Lucy chuan mi ngaya chuan fingve rual hi kani asin male ma se karil runa le ha lutuk hian thanpui kangain ril ru ha na han ri khlak na ka du lutuka ka mu che khan ka han soi ringot maya a thlak le ma se engma alem chuang to love kanaw nin chi alo piana a thut thei tirvel atangin ke hi chu ngai sak ka hlo to lova chu min om tu in tun nu a min hril ani a thil kalo hriat ve tran sikul ka kal thei atang hian ni tin mai hian kut ka tor lo reng hi ka hrelo soi sak le an chetin reng ne na diriam ka ti sual hau lova ka tor tam zia ka zirna a ka ti thata min lom pui chu soilo thin rim nan a mang jok zui zel maya tun thleng mai hian kut chu kala tuar ani bere kei hi chuan kanu du lo zong ka ti reng hi ka hrengai si lo ma se ka re thei em mai si chu tianga har sa tak chung chuan hei dan lam ka lo zo ani der maya eng em chuan kanu min ti re thei na le min ti du da na hian tumru na min siam loi ani hi ti in a soi zui ani albata chuan lungina atan hun chung a han chut chuan kum som pariat atan na tur alo na reng to maya atan chungin Lucy chuan hreom tam tak tuar chung le harasa tak chungin danlam alo zo der mai ti rodan a han hril chuan alomin makati em maya amit tuite chu tan in kongkhar thir wan chung chuan a hru fop maya mei chelep chi pakhat awanga a torna sat zia te chu angai to in a thin chu a rim thar hle a ma se engma ati thei anei to si lo thil sual ati to awang in bel cha le na tur ril ru zong apulo a thin rim na po thei to pin a in beng dai ram ani roda an ngei to kai le a arin om zia le a patling zia atana arin om zia mai te chu mak ati em maya a chi a hlo chu a thian thaber amang an na chok tu alo ni ta zok ani rodan an ina leng tura Lucy a som dan le thil hril atum dan chen chuan aron hril veka chungte wang chuan a fanu chu mu mai te a in bei seya tan in tukvera te chuan adak le vau thina ma se a fanu in tual atha awanga tang ani a hriat huna engtin tak ngayang mo ti chuan aril ru ati ha em thungani Lucy chuan apa in ani le an in ani hremi alovin roda chena in pan chuan karin atlan wangfanga mun nuam tak le moi em mai roda omna in tuala chuan achuk ta zan maya roda chuan lim takin alo loma in chunga an han lu chuan roda chuan thingpuite asiama Lucy chuan chu in chu nuam ati zong tak ni in asak dan a chei dan le in chung soi sak dan te chuan ha dam thak ati ema thalak intar tlangwal mel thatak le ngai nat om mel tak mai a han mu chuan tu tak chu nimo in nei tu han ti don ila puroda hi in nei tu ani mel si a tiril niap chungin a en wanga chu thalaka chuan ngai nat om na le ngil nei na mel lang thlatin a hria a roda chu azot tange nge a roda chuan Lucy itan oi har hle don ma se thil ani na ang chu voin ni hian hril vek che katumani kha tlangwal thalak yen mek kha ipa dik tak pual bata ani kha Lucy chu ben chor ang mai hian a oma adang sop maya roda le thalak chu a en ton chena roda chuan nia itan oi a har khopang thil min zo ma in ka han soi zel photange ti in apa chanchin te anu ne na an in nei dan te apa lung in tan chan atwal tha dan te anu thil ti sual dan le ama Lucy chu himbera an hriat anga rorel tu ne na aruka anda dan te le maktak maya annu sujeini chu rorel tu nupui alo ni tak dai dan te chu tuna anom na hi an in ani zia le ama chu chia hlo ani thu te
mai nei hlau tak chungin a han hril dap dapa ati fia tu atan anu le apa thalak alor kol ru khiaute anau sen lai thalak te lana nena an thalak hote chu a mu tir zela rodan apa din mun le omdan asoi lai chuan lucy mitui chu alo far kau renga athin lunga chuan anu ngei main mangai na nei lek lova alo en kol sei lian chu na ati in apa dik tak ator tir na sat zia tele deni huait in ti a ming a han thak kwal dan vel chu mak ati in athin arim ta hle a roda thil soizong song chu oilo rual ani silo ati chiang tu atan afia na alo nei zel mai si a athin lung chu a ha ta em maya anu sual zia le mangai na atlak cham zia te mani masial nom sakna adu zia le mipat mei chiat na konga a in sum thailo na awanga poi a khoi thui zia te angai tu chuan arun em a apa a khongai na le anu thil ti za thlak zia chuan aril ru ati hre om hle mai ani apa ama mangai em tu tual that le lung in tang ani awanga alo hriat lo le alo in hriat tir ngam lo ringot po chuan athin lung atina in apa chu alai nat em maya naw sen ani atanga anulat thlenga athu boi po soisak lova atang ngor mai te chu makte po ati sakin aril ru a chuan lung in ringot mai chu angai to a roda chu kapu tite ti in akai chuak a akara an luta engma dang soi to lovin an tlan chuak zui ta ngal maya reivak lo nu a chuan lung in tual chu an thleng ta der mai roda chu aril ru a hlim hle maya rin hlel na reng nei lo le apa chanchin a hrila lucy tor na sat zia te chu alo mukiawa tuna tan in tual an thleng tarup mai si a pa fa han in mutur chu amuchak in a phur hle boxi tan in hotu te an han biak fel nu chuan an luta a albata chu a mela hlimna reng nei lo le ko har tak chunga alo indom kun reng lai chuan atana kongkhar rirak chuan ai ngai tu ana chu ati hara a han hoi chu chuan roda le nula pian nal le mel thade mai alampana local chu a han mutangala albata chuan muile kut khurdar tar chungin lucy lam chu aron pana lucy chuan rin hlelna chete ma nei lovin apa lama chuan tlan in apa chu avakwa chota lungche em main atrap ta hlop mai ani alberta tan po in sum thei rol ani lo orol chu em lo ma se amit tui chu adir zung maya ataksa te chu a khur hlok mai ani afanu thu thei chau ani laya lung ina atan san chu tuna hian a mole namasa ber ani dot em in akwa ngoi maya lucy trapla chuan banjai reng arel thei si lo albert te pa fa lung chetak maya mitui la zoya an in ko lai chuan roda po chu amit tui hruk sen ro lovin alo dir ve sung maya apu te pa fa chu alo thira an torna na sat zia te angai to a an hlim na le an lom na te chu alom puin an lung chiat na te chu ator puin amit tui te chu alo hruve fup bokani reilo te emo an ti lai chuan an hun alo top tamai si aveng tu chuan makti tak main albert te pa fa in ko ngoi chu aron thira rorel tu fanule he tual thattu hi engtizia a in pom tawong phong nge mo an ni chu nulala chuan he mitang hi ang em mai si an lom wange an lung chet wang an mitui la chu atlareng mai si tirul reng chungin makti tak main apot then ta rama lucy chuak tur chuan kapa lo lungai su ifanu dik tak hian ka thei topin itan karon bayang ti chungin achu asanta ani deni suzen le afanu nancy te chuan thu chungin la an phiar mola an thu arwalin midang an ngai lo hle mai apasal ala hong lova lucy po nidanga a hon hun ang thina po chuan in alaron thleng lova chu wangin deni huai tinu fa le chia lo ho te chu ina om chu an ni maya an nu fa chuan an hlim hle maya an nui le hak thina chu tianga an hlim lai chuan kongka ron in honga chuan lucy chu a mela limna reng om lo le
trap bang hlim hlot ti hriat tak mai hian amit builak chung hian alo lut ta a Nancy chuan en po alo en chin du lo reng renga anu hian Lucy chu afa ani lo zia le an tuala lo om an en kol seilen mai ani dan te chu Nancy chu alo hril to awangin Nancy hian Lucy chu amusit em maya a aya lekha athiam jok na po chuan amusit na le ati du da na chu ati bo pha chuang lo Lucy lo lu po chuan hrelo ang mi in alo om mai ani Lucy alo lu ve le chuan anu anga alo en Denny hoi chu alo hoi pir fa maya alo thin rim em mai le ngala khoya nge I han len kwal tu hne na nge iwa in tlakral tun chen chena I han thang bo pui chu tu falulok nge ni a eng ang fakawin nge I han in chen tir fingfe om che ile khathiam na te hian fin na pakhat te ma apelo chem ni tlangwal koi chi nula hi ka om pui pe lo che mi chuang chung le khat po nei zo lo thimai tur kan en kol seilen ini hi za na chang tela chu I hreder lo mai alo ti a Lucy thin rim chu asen tron anu ni si in chuti tak maya a han tinom na thei mai chu a thin rim lutuk chu amit tui te chu atlata hiala akut lam ero chu alo hum ru na samai thunga anu chuan imut tui te chu ititla elo imi han en dan chu mi iwan lau lo te lul em za na chang la hi I hreder lo mai le ngala idu le itlangwal pa hne na chuan wahur boro Lucy chuan thin rim em mai hian kanu chuti takin ka chunga hian trong che te su fa te chunga ti atan chuan alutuk ta mi mangai na lol hi I nei lo ani mo za po hi izak zo zai lom ni a han ti chuan Denny hoi chu a trek chena samaya inu kanilove chung le khat po nei zo lo ini a nge ni a inu in a hur bo san che kan tuala an lo da che a kan chom len ini hi izak chai lom ni I thin te chu I han tirim ve khanglanga ati a Lucy thin rum lutuk chuan nang tluka hurle pasal le fa te ngai sak lek lova midang be sei mi hi an om hrep lovang kanu po katito ngai lovang che thaber angin I han in ngai le ngala izak zok le lomo a han ti chuan Nancy la phiar mal chu a thau phat maya Lucy zong chia chutin kanu trong khum su tu falu bok nge mo ini le mi chuang chung po nei zo lo aron ti lai mek chuan Lucy chuan Nancy lo ngoi chip makro kati du da e ka musit e temin han ti mo ngoi takro in chir hun ila neyang Denny hoi chuan eng in chir na mo iwan trong huai ve chuak rangro ti pa hian a maya hawa beng throi maya Lucy la chuan lau map lo mai hian abiang le lam chu ben rem em mai hian alo do le ngal zat maya Denny hoi la chuan thei top tak mai hian a han beng le ngala Lucy chuan pideni idu tok mayam ni ma ni pasalte za zo lo tu le ma ni fanute leinat na hot nei lova tlan san tu thil tia chuan a han ti le mek lai chuan Denny hoi thin rim lutuk chuan adin munchi a soilang boxi nen Lucy chu avakek ta bor maya Lucy chuan a bek chu a thlawa chuata chuan a bek chunga a thil da te chu atlata nuai mayani chung thil bua a chuan thalak chi sang hi alo tlatela Lucy in char a han tum lai tak chuan khoimo itlangwal pa atelova I om thei hau lo na chu ti pa in a po thlak saka a han en chuan thok le khata a mel chu a lo dang lamin a mel chu a dang war lap maya a kut khur der chung chuan a hriat thei chang hian Albert a han ti sapa Lucy chuan dim du mi alo mai hian ni e kanu le pa tha ani kha ma se kanu kha chu a thi to ka thin lung atang hian kanu tak chu suzei ni ani ma se kapa a phat sana ke min tlan bo sana lung ina kapa atan tir bok Denny hoi suzein chuan vir moi in a in ria a chuata chuan atluta nok maya Nancy chu a thau fata anu chu avako thuaya Lucy chu ho em mai hian amel ram maya
Lucy chuan ngai sak map lovin apin dana alu sana athom no zong zong atel sok soka arang thei ang berin a in khal chuak ta ngala Nancy po chuanin sia lo ho tranpuina in anu chu pindana an hruai lu thei ta ngala rorel tupa na thok ho chuan lim tak main an in chu aron pana in chung lam panin aron fai fuk lut rat maya chuata thalak lo tlaniai a mu chuan ading chot maya ahan en chian chuan thalaka nula tha lo lang chu tuna anupui ngei hi ani ti a rengal maya thalak dang ahan en le chuan an nu pakara an fanu pom chunga an lak chu ahan mule ta ani mi pala chu kum tam tak liam ta a tual tha awanga lungina an khung ngei mai albata ani ti a remai boka aril ru chuan cheiro nula emo ti a kanei hi mi nupui pasal nei lai anireng mai a kum som pariat chuang kan in nei chung khan hetiang thil reng alang ngai si lo awamak ngai don em ti a ngai thalo le ril runuam lo em main alut ta zela thil in phum ru dik lo le nok tak mai a om ani ti a rengala ama po a om anuam lovin angai reng a thato lo chu tuyang chung chuan an pin dan kong khar chu a han hungta ani khuma chuan anupui dini huai chu mai dang lap mai han en mai chuan athi emoni chu ti tur hian alo mu a afanu Nancy le an sia lote chuan tuin an lo depa an buai hle boka Nancy in apa mel a mu ve le chuan mitui tlapar hian thil omzia chu alo hril fata ma se apa chuan hre om mel rengin alang lo khumamu anupui chu a en tlok maya amitha a chuan kongkama nula chisual chan ngai lo om a mu dan le a phur hon dan te ni tampo liam lova anupui atan anei mai dan te chu a han mule a rin hlel na nei hau lova a lo pom mai dan te a han chu chuan tuna anupui riat lok po om lova a han dam lo thut mai le a thalak lo tlanuai mai le chung thalak te chu tuna anupui le albata lungin tang thalak te an ni in nausen an pomla chu asam abuange ti lova chuan an fanu atana an enkol nausen thu thei chau ani laya an enkol nen hian danglamna a omin a retalo angai tu ana chuan thil om thei om le ni thei om zong song te chu a fanu thu soi mol lai chuan alo ngai tu chuak feka a fanu le anupui boi som ngai po ngai sak mi lovin a in her futa pona a chuaka karin atlan liam le ta ngal wang fang maya tan in veng tu in rorel tu meu local ta chu thil poimo tak le tul top ani ang ti aringa rorel tu pa in chabi te a han dil chuan rang deuh mai hian a han pe a tang veng tu ne na chuan ta hian min lo ngak ang che ti in atan in chunga chuan alu ta ani khum nuam lo tak chunga komol pakhat chunga chuan albata chu alo muzala ama loka afanu in alo to awangin tunma a kun reng thin kha lom na thar alo neya amui mul azia du ngai reng lo te chu fai em main alo ziat a akor fai bernen alo in thuam boka alampana mi local thom a han riat chuan ril ru eng thol na tak nei chungin a tho thuaya ma se mi local a han mu chuan arin lo le ngai to chin ngai hau lo mai mel chu a han mutatlat maya a mela chuan makti na le ria thiam lo na mel alo langa abul alo thlen chuan hoi hom tak le tong harsa ti mel tak mai hian rorel tu pa chuan pu albert isel tha em I that zel kadu sakache tite ding reng lovin I thu angkhai ti in albert tan in khuma chuan an thudun ta a albert chuan rorel tu pa mel chu alo chi kru em maya ani local ta chu thil engemaw tak a om ani aring sa maya har sati tak maya rorel tu pa a han tong chuak thin te chu mak alo ti ru em maya ni rorel tu pa chuan pu albert thil tam tak ria thiam lo zo du che kaneya itan chan po a har samai thei ma se thudik tak min thril ka du a chu wangin keima nge I hnena kalokal ani hi ichunga thil ti dik lo kalo nei ani po in iminga idam po ka ngai hle don ani
a han ti chuan Albert a chuan ro rel tu mewin ngaidam lam thu a han soi hial mai chu mak ati hle maya pu Albert itun ma chan chin chu ka hre chiang viawin ka hria a lung ina itan chan po dan kher mei tak zom ngei tur kan nei awang in le ithil ti sual khan thiam a chan tir thei si lo che awangin tun thleng hian ithu boi po soilovin hun ilo mangta a khongai takin tual i tha chan le thil kal dan dik tak a thei chuan tun hun thlenga thil om dan min thil turin ka ngen che ani tin chung thil te i soi ma in heng thalak te hi ngun takin en masala tin thil i soi donin kei hi min hlau thong mi alo tur le in sum na nei lova soi tur in ka ngen che ani a han ti a Albertan thalak pani a han en chuan a chang in thin rim na te kho har ruk na te lung chiat na te chuan a mel aron thlak kwal chena ro rel tu pa chuan Albert chu ngun takin alo en ran boka Albert chu muang changin aron hoi chuaka kapu thudik chau soi tura min du awangin imingin na awangin ka han soyange ka soi sualte a om ani chuan min ngai dam don nia ti in lanane na an incom ngei dante honeymoon manga an kal ho dante happy home an om dan atanga an nu pa in kara buaina le har satna alo thlen dante a mu lai ngeya an fanu lucy thu thei chau kalsan le adam lo laya a thian pa lanane na an lo income dante a mu a thin rimin engma ngai tu man lova a in sum zo lovin kut a thak dante anupui suzeni anam thluk dan le afanu kalsana police ne na a in report dante enkol tu dang an omlo awanga afanu lusi chu asam ti dang lama a chi a lo in ro rel tu ne na ada dan thleng chuan kim chang takin a han hril ta dap maya Albertan thil om dan dik tak a han soi chuan ro rel tu pa chu za na te in thiam lo na te makti na te chuan a mel chu aron thlak zuta arin ril ruk ang tak maya thil alo om chu alom ruzok le a anupui anga alo nei to chuan dot lirin a hna alo in tulut ani ti a han hria chuan a thin rim ru hle a ma se an in nei chung zongin atana arin om zia le a in pek zo zia a han thlir kir chuan mak ati a aril ru chuan a chut thui hle mai ani ro rel tu pa chuan mela limna reng nei lo le ngui tak main Albert bana chuan a han vuana i chunga thil ti sual ka nei zong songa imeng eidam na ka ngen ani thil han soi tam vak chu nuam atilova Albert bana avuana ngoi rengin pon thleng mai chuan an kal chuak a tang veng tu hne na chuan cha bi te a pek fel nu chuan kara chuan lu turin a hrila chak deuh main kar chu a khal chuak ta ani Albert chu ngoi rengin a thu a ro rel tu pa mel a han mu la in biak chak om lo tak mai ni in a hria a thin rim mel chu ani hau lova tra chuak tak mel pu in a hria ani a me aro chu an kalna kong a han en chian chuan mak ati em maya khoidang pan lovin ama in omna lama an lo tlan ani ti a hria a ma se engma a zot du chuang lova zot ma se a chan du po a ring chuang lo ani rei vak lova chuan tlang chung zo lama chuan an tlan chho le ta a electric engin a happy home ti in ziak moi taka alo en set kota chuan an ding ta chatta ro rel tu pa chuan pu Albert khaile chuak ro le a han ti ta ka chuan ani chu a chuak ta a in chung lam atang chuan roda le nulapian nal le mel thatak mai lusi chu an lo chuak ve chi a ro rel tu pa chuan akar chu da rem tur ni om tak mai hian a han ti kwala ma se ding khomuang to lovin atlan liam ngal ta dai maya Albert chuan hril hai tak mai le angai na hrelo em main kar tlan ta dai mai chu a thira chutia hril hai taka a om lai chuan a fanu in a ngonga aron ko chot maya lom takin an in ko avong fonga an in poma nun bul tran thatur le ring nun jin kong nuam taka zo chho to turin an pa fa chuan happy home a chuan an lut ta ani